Rem, zanin chu i sawi tha hle mai, muthlu pawn awm mang loin ka hria. Chuti maw, ui ka thusawi tur hi maw, ka zam thei tuk a. I zam ve dawn em alawm. Phur nasa thei lutuk a, duang pawh hian ka sawi chhuak tha zo thin. Hey Ravi, van sawi tha ve. Enge? I ngaithla tha maw? Ngaithla tha e. Ka ring lo ni, mutthluk hi ka ring a ni. Thlu lo e. A, zanin chu tak takah ka zam lutuk. Saw. I nau a rawn kal. Muin a lang che. Aw, i tih kha ka ring reng a. Aw, nang hi chu i ngaithla tha lo thei lo. Zanin khawngaih in kal dawn, thingpui in rawn inkawi dawn em? Hei, Eva hi bialnu nei thar a, mi rinpui rawh tia ka va rinpui lawng a. In nei tak tak maw? Zanriah hian rawn kal leh duk duk si nge aw? Ka rawn kal lo a, ka kal dawn lo a ni. Awle, a ni ul. Ente u rem kei pawh inleng ka nei dawn sia, ka haw san phawt mai ang che. Chuti maw? A ni aw. Awle, awle, bai le. Zain chu coffee ka la inkawi hman angem le? Remi! Ka chil min ti hak alawm. Kha enge i rawn tih vang min ti phung Ka rawn sel um char char che alawm. Enge inkhawm na nge? Inkhawm na, i inkhawm lai kha testimony i sawi lai kha pawn atang khan ka lo ngaithla a, i sawi thiam ka til duh a, i sawi chhe lo lutuk nang pawh i chhe lo. I chhe lo ho. A nih chuan eng ati nge i inkhawm lo a? Hello nia, thih tur ka ngah bakah tunlai chu ka nun hi tui hal vak lo. Zep lo chu maw? En lo ania, i thusawi i thusawi ka hriat atang khanin zawh belh duh che ka nghah lutuk a, a rem chuanin Min ti ti pui lawk hman em? I mamawh hlir ka sawi reng a ni. Chiang takin rawn ngaithla la chu tha tur a nia tiraw. Mahse maw Zain chu kei leng te hun dangah lehna tur an nei ve khang lang a, ka awl zan tak a nia. Mahse coffee in ka lo tum a. A ni maw? Coffee Min in treat rawh aw. Awle, kan treat dawn che a nia. Aw. Hrilh tur che chu ka ngah lutuk a maw? Aw. Ka chanchin hi i rin ang ngawt hi ni lo ang. Ka chanchin chu kan sawi nge aw. Hma chuan maw chhung ka hlim deuh kan ni ve thin a, mahse ka pan ngaihzawng dang a nei a min chhuahsan a, vawi leh khatah pawh darin kan awm ta a, khami ni zet kha chu ka theihnghilh thei lo. Apa, apa, min kalsan chu, pa! Pa! Puia! Pa! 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 Mama pa! Pa! Khawngaih takin ka fate vang tal pawh hian ngaihtuah chiang rawh. Mama, Bawihtê. Apa ti ka haw dawn lo. Lalmuanawm. Puia, tho rawh le. Inmu ka awm chhung chu keiman ka enkawl ang che u. Ka pan nula dang uma min kal bosan kha a hreawm ve nia aw. Chuan ka nu hian ka nau nen min tulpui a, hnathawk thei lah amah chauh a ni si a, a hah thei nia aw. Ka nau nen lah zirlai mai kan ni si a, kan la pui tak tak thei si lo a. Kan unau tana a thahnem ngai avanga a thlan tui leh a mittui far zawng zawng te kha hmuh a va han hreawm thin tak, ka khawngaih thei a nia aw. E, nu! Min lo thlen khalh elaw? Vawiin chu nangaiin ka thleng hma deuh hlek beh te. I chau em? Chau lo e, mahse vawiin chu maw kei ka rawn haw a, tlem chuan ka hah ve deuh ni dangai chuan. Ui, van i hralh zo vek a lu. Vawiin chu Ka hralh zo hma lutuk A ni a maw lawm khawngaih kal a. sin aw. Bang chi. Veng chhak lamah ka kal Nu! Aw Bawihai lo haw law. Lo Mawi nau haw. kha thutna han pe teh Bawihte. I maw nu kha. Enge ni leh ta I. i maw a rawn ti leh tawh. Kha ka thianpa Moses a ka tih thin kha i hre em? Hria e. MLA fapa kha. Aw. Kha phone thar nei sin enge a hming Smash Noob ti vel. Ultra Pro i phone case free ang chi kha dawng ai hre a nei thei a rai hre em? A zoom a dawl ram mawle saw saw ti lai mi pawh sawi hre em? A hmuh theih loh. Bawihte khatiang khan sawi duah zel suh ka hre ve lo phone ti tawp Kinah min lei ve ula. Lalmanawm, Lalmanawm, Lalmanawm. Kan chhungkua leh i thianpa te chhungkua leh kan chhungkaw dinhmun chu in an lo em i hrethiam hram rawh pawisa tlem te chauh ka thawk chhuak hrih hrih a Bawihte min hrethiam hram hrih mai rawh i phone a la tha ni lo mi? Tha tawh lo sir lam atang chian theih. Thil chhe te kan dil ve cheu a, min lei sak ve ula, rual awt reng rengin hun kan hmang alawm. Thil sawi awm leh awm lo te hi hre ve rawh. Kan chhungkaw dinhmun te in ta che. Nei thei la chu i duh piang kan lei ang che chu. Mi nei ang awt ve zel ringawt mai. Sawi awm pawh ni lo chuan nu rilru kan ti hal tung a si. Lo inrawlh ve sek suh. I a ziah. Mi awt reng rengin nun ka hmang dawn nih hi. Aw Bawia, ka fate awh zawng leh duh zawng pawh ka lei sak thei si lo nia, Nu. ka hreawm thin tak em. Tikhan in ngaihtuah vak zel suh lamah awm te chu naupang ania, naupang tawng mai mai ni kha. Lungai mah che, hlawh ka nei anga, hna ka zawng anga, hna ka zawn hmuh hunah i duh piang kan lei dawn nia, lamah awm pawh a duh piang kan lei ang tiraw. Ni e. Sei thingpui lum ka in chak e. Ka lum sak ang che. Mami, ka thla hi van ti muang thin tak nang hi chu aw. Ka rawh. Thingpui chu va lum ila ti rawh. Yes. College bana anu thingpui lum in chu a nuam thin a. I awm lo ang tih hi ka van hlau thin tak em. Chu mai a ni lo. Ka nau chu ruihhlo bawi ah tang chho a. Ka nu lah chuan a kham khawp pawisa pek tur a nei hek lo. Kan inchhung bungrua zawng zawng hi a hralh zo a ni ber mai. Khawtlangah pawh kan hawi ngam reng reng lo. Mualphona hlir hi a ni ringawt. Hey! Lalmuanawm! Dah rawh! A bak ngawt ngawt i lo vak lo tu. Enga ti nge enga ta nge tih kha? Hnatlangin kan sil dawn. Tunge hnatlangin gas sil ngai? Trend Trend. Oi khawi lama trend dah rawh ka sawi dawn ania aw i dah dawn Sawi suh e. Nu nu. Khang la nama ka hralh mai ang che. Nu. Awi a enge ni leh ta buan buan nawm sam loh nen enge in lo rik leh buan buan tawh a. Enteh ei rawng buan tur kan nei tawh lo. Enge ni leh ta. Lalmuanaman gas bur a la chhuak. Aw, i nau hi chu lu van ti hai thin tak em. Ngawi teh, i um zui ang. Kha bak kan nei tawh hleinem. Lo kal rawh, a lo hralh leh hmain lo tlan rawh! I van ti buai tak. Hetiang reng reng kan nih avang hian zirna lamah pawh nasa takin ka tla hniam a. Ka nu hian theihtawp min chhuahpui lo se chu graduate pawh ka graduate tawp lovang. Mi thenkhat ang hian sum te hi chu nei ve ila aw han tih vawng vawng chang ka nei thin. Mahse, harsatna tam tak paltlangin graduate chu ka ni ve ta reng mai. graduate ve thei hram kha ka lawm asin aw. Kan chhungkaw dinhmun avang hian ka graduate ve leh hna zawngin ka buai nghal a, vawiin za nge ka hlawhchham ni sawi mai theih pawh ni lo. Ka rilru hi a naiin a van hah thin tak. I va zam hmel ve. Aw kei chu interview ka hma chhawn dawn tawh ka la tlung thei lo a, sum min ti zam thin a. Kei chu ka zam lo reng reng, sum awm te chuan engkim hi tih thek vek mai. Nia tiraw, sum hi chu pawimawh a ni. Hau e, enge in ngaihtuah buai pawh lungai su ka thiam sa vek. Lungai mah ta che u. Daphne la rem ruat i, i lo lut the. Daphne maw? Enge kan company tan hian i contribute thei ang min han hrilh teh. Ka thiamna leh ka theihna te hi in company tan rawn hman ka duh a, kei ai tha chuan awm lo ang. Awle, ka rawn hrilh leh dawn che a ni. F Lalchhanhima lo lut the. Chhanhim, Kha tlangval chhe lo tak i nia, kan company ah hian lo lut ta la, enge kan company tan hian i thawh thei ang? Kei hi finna leh thiamna khat ka ni. Min la la i hre mai ang. Umm, a thal tuk. Awle, kal thei ka rawn hrilh leh dawn che a ni. Lalremmawi i lo lut he. Nula fel hmel tak i nia, experience te i nei em? Ma'am, experience tak hi chu ka la nei lo a, amaherawhchu in company ah hianin hna min pe thei a nih chuan theihtawpin ka zawng zawng in company hmasawnna turin theihtawp chhuah ka inhuam. A nih leh KGP leh Kohhranah te inhmang viau lo maw? Aw, Kohhran leh khawtlangah hi chuan ka theihtawkin ka inhmang ve. Aw, pawh kan rawn hrilh leh dawn che a ni. A va kal phawt rawh le. Enge kan interview chu kan ngaihdan? Nia, kha interview kha an rawn kal ve neuh neuh a, amaherawh chu khang zingah khanin pathum vel han chhinchhiah fal deuh kha ka nei a. A hmasa bera lo kal Daphne Lalremruati tih kha aw kha kha Pu Mahera fanu nia, ani kha kan company tan pawh pawisa rawn thawh hlawk ve tak mai ni thin a, i hre kher lo mai thei a. Chutiang te chu chhinchhiah nghal tur nih chu. Kan chhinchhiah nghal nge nih chu Daphne Lal. Chhanhima tih emaw ni kha chu lak ngei ngei ka duh. Khatiang anga mipa confi kha ka duh zawng tak a ni. Aw, ni pawh ka lo chhinchhiah dawn e. A nih, Lalremmawi tih kha engtin nge ni dawn a ni kha? Kha kha chu ken chhin phawt ang. I hnasang thawk chi chu ni lo anga Kohhran leh khawtlanga inhmang hi chu buaina neuh neuh an ngah duh em mai. Nia, a hma pawh kan lo buai tawhna thin tho kha a nia, Kohhran leh khawtlanga inhmang tak hi chu hna lampangah hian engemaw chhuanawmna riau hi a nei thin a. Mahse chhinchhiah ve hrim hrim ila ani pawh ka en thlak atan. Ani chuan ma'am board meeting kha a la awm leh si kan va kal leh nghal zawk mai dawn mi nia. Aw kal ila. Enteh a hreawm ve ania aw ka nau sual bawk. Kei a fel zawk lah in hna chhe te tak ngial pawh ka hmu thei si lo. Ka nu lah lo chak lo chho ve tawh nen rilru hi a mang ve thin a nia aw. E chuan nikhat chu ka lungleng lutuk leh ka pa ka ngai lutuk chu zah pawh dawn lovin an inah ka va kal a, ka beisei lo lutuk thil ka tawng leh nghal a. In awm em? Ka. Oi! Eng ei rawn ti dawn? Helaiah hian ka lawm lutuk lo che sin. Eng lo nia, ka pa ka hmu thei ngem? Ka pa te ila ti ngam alaw? Inlaichinna pakhat mai nei tawh lo. I hmel ka hmu chak lo chuvang chuan chhuak rawh. Enga ti buar buar nge a nui? Pa. Ehe, enge tai rawn ti? Pa. Mamawi nei mi? Pa. Pawisa i duh mi kha? La la kal vak rawh. Pa. Pawisa lam a ni lo. Ani zawng in lampang ngei duh a. Pa. Pa. I fanu hian a ngai che a nangmah hmu turin a rawn kal a nih hi. Pa. Kan naupan laia duat taka i pawm thin tho kha ka la ni si. Pa khawngaih takin kan naupan laia duat taka min koh ang khan vawi khat chiah Pa vawi khat chiah min ko leh la ka rawn tibuai tawh ngai lo ang che Pa. A thil i pui tizuai tibuai zo mai dawn kal phawt mai teh. Pa, chhuahna tur te kan nei sia kan kal dawn mi nia. Hetiang hi ka dinhmun a nih takah chuan dam hi ka thlahlel tawh hlawl lo. Kohhran leh khawtlang atangin ka inhnuk dawk vek a, mahniin ka inkhung hrang ta char char a, a chang chuan ka aa zo vek niin ka hre thin. Zan khat phei chu ka awm dan pawh ka hrethiam lo, ka rap bawk si. A mak bawk si, ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih a. Hei chu lungngaih hmel vel ve. Vawiin, harh rawh harh rawh hei i thiante hi en ta che. Sum leh pai i nei si lo. Na tha lah i hmu ve thei bawk si lo. En ta che saw nangmah pa ngei pawn a hmu si che nia. Pa pa. An zawng chu sawi loh duhsaktu leh hmangaihtu leh hrethiamtu che an awm loh hi he khawvelah hian kha hei la rawh i nunna kha la la. Engkim a tawk vek a ni mai. In awm em? Awm e. Kan tluang. Ah, Lalkim, eng nge ni ta? Lo ka rawh, lo lut rawh. Inkhawm zan nia, KGP inkhawm kim zan nia, la rim i ka lo sawm dawn khawng e. A awm kha mawle, kan ko ang e ngaw rawh aw. Bawihte! U Kimi lo kal a nia. Ngaw rawh aw, room ah awm aniang, Kimi lo awm rawh, kan ko ang e. Bawihte! U Remi lo. Bawihte! Ka fanu! Enge ui vak vak a? Ui Remi, Rem nga tinge? Rem, Rem nga tinge? Remi, Tuang, a tha vek mai ang aw lo thleng ang chu. Rem. Che miah suh, che miah suh aw lo che suh. Le, hlau suh le, thu rawh, thu rawh. Lo thu rawh le. Thu thei ngem rem, thlaphang suh i bulah kan awm reng ania aw. Rem, min ti mang ang lutuk nga ti nge ti khawp tiang ti duh khawpa rilru natna i neih te chuan i rawn bawlpui te pawh kan awm alawm nga ti nge engmah min hrilh lo. Puite, eng harsatna nge i lo tawh a? Hetiang tih dawna rilru te i put mai le? Nutluang, Pastor quarter hnai deuh a ka han hruai zawk dawn mawn le? Ka ngaih ngam zawk ang a. Rem, ka rawh ka hruai ang che. Bawihte, Ilkimi chu va zui la, keiin in lamah theih tawpin tawngtaina nen ka lo telpui dawn che nia aw, a zam suh aw ka fanu. Ka bag kei kan chhar lawk ang aw. Ka rawh, i kal thei ang tiraw? Hlauthawk miah suh aw Bawihte, i tan ka lo tawngtai char char dawn a nia aw. In awm em? Awm e, lo ka lo. E, pa biak, nangmah chu i mi awm. Aw. Kan lo lut thei ngem? Lut thei lo ka lo, hei midang an chhuak vek ang. Rem, ka rawh. Enge ni ta? Tan lo thu rawh Rem. Tan lo thu hrih rawh aw. Lo thu rawh. Tan lo thu rawh. Kimi, nga ti nge? Teh, pa biak, ka pe fal lawk thei che ngem? Thei teh lul e, englam nge ni ta? I zanin KGP inkhawm kim zang kha nia Laremi sawm haw ka tum a, mahse i ka tha lo khur vek. A room ah khan lo inkhai tum a, Nutluangi nen kan va chhan hman a, engmah sawi duh bawk si lo a, kan bulah i bulah chuan a ngaihte ngam zawk ang a, ka ti ka rawn hruai ve tawp. A ni maw? A van zia lo ve aw. Duhleh i thiannu chu ka lo buaipui ang a. Chuan engtin nge i lo tawih awm hman nang em? Ka hre lo, ka hmanhmawh ve bawk sia, ka kal phawt anga duh leh vanah ka tawh zawk mai ang aw. Awle, awle. Pui. Pui. Tunge i hming? I thiannu khan a rawn hruai che a. Harsatna i nei ni awm khan a sawi a. Enteh, helai hmunah hi chuan nangmang tam tak an rawn kal thin a, zirna lamah te, chhungkaw lamah te, mimal lamah te nun beidawng tak tak an rawn kal thin a nia. Nang pawh harsatna i nei nih chuan engmah a sawi hreh lo la. Helai hmunah hi chuan tuman engmah an hre dawn lo a nia. Harsatna i neih pawn engkim sawi tawp rawh. Engkim ka zep pui vek ang che. Lo hrethiam lawk la, call kan la lawk ang e. Hello. Buai lo e, hei inleng ka nei a. Aw. Awle, awle, ka lo kal nghal dawn nia. Bawi, min lo hrethiam lawk la, thenawm te atang call ka dawng hlauh mai a, dam lo, serious deuh tawngtai sak ngai an awm a ni awm a, ka va kal zuai ang a, thlamuang deuhin lo awm la, enteh, Vanramin rilru hahna a hnem theih loh khawvelah hian engmah a awm lo a nia. Ka kal hmain kan tawngtai sak cheng a, chuan nang pawh thlamuang deuhin lo awm rawh aw. Amen. Awle, tah khan lo awm la, ka lo kir leh vat dawn nia, khawiah mah lo kal suh aw. Ka pu, tunge i nih a? Pastor in thil siam turin min rawn ko a. Kan siam sak lawk ang e. Tikhan ka siam sak anga kei chu ka haw leh mai ang. Ni danga ka tih dan zia nia, thlamuang duhin awm rawh. Ka pu chu i hlim viau ni maw? Hlim lohna chhan tur ngei awm le, nang i hlim em? Kei chu hlimna chhan tur ka nei ve hlei nen. Hlimna chhan tur hlir asin, i chheh vel te hian en la, i kiang a awm te. Hlim lohna tur hi vang deuh asin. Ka pu chu min hre lo nih kha. Ka hria che asin. Enga? I paina in atanga chhuahsan hmasak ber tum chu te. Chumi hnua i pa te inei va kal leh a, hmusit tak leh deuh sawk lo ti lai che kha ka hmu reng asin. Enge, engtinge chungte chu i hriat? Tunge i nih a, ka ka nu leh ka nau bakin tuman an hre lo, engtinge i hriat? Nichin maia i rilru hah lutuk avanga intihhlum i tum lai te khan Enga? i kiangah ka awm reng asin. Chu chu engtinge i hriat? Khawi atanga i hriat nge? Tunge hrilh che min chhui mi? Tunge i nih? Lo kal teh. I tawngtaina zawng zawng kha ka hre reng thin asin. Ka tawng, ka tawngtai, ka tawngtaina a nih chuan Isua mawi nih? Isua ni e. Mistiri i ni lo mi? Mistiri lawm i nih? Mistiri pawh ka ni e. A chhe lai siam tha tu. Isua ngei ka ni e. Isua ka bulah awm thei lo ai. En rawh hei, min khen ve na te en ta che. He a a Isua maw i ni? Nangmah hi Isua maw? Isua maw? Isu! Enge ni ta? Pastor, Isua ka hmu. A ni maw? Aw. A fawm si lo ve. Hei a awm alawm. Hei pawh hi min pe. A ni maw? A awm. Lo ka rawh, Bawi. Lo kal teh. I harsatna te chu kan sawi dun dawn mi aniang tiraw? Pastor, harsatna ka nei tawh lo. Isua ka nei tawh a. Chu chu tawk. Isua chanchin min hrilh zawk rawh. Ni maw? Chutiang te chu ka sawi chak zawng tak alawm. Ka rawh. Isua chanchin chu kan hrilh ang che. Ma'am, Remi kan lak a, kan lo ti fuh hle mai. Rinain a lak tlak daih mai kha. Nia, a tirah beisei san loh tehlul nen kan la lo ang tih ka hlau khawp mai. Kan company tan a thawk hlawk si. Promotion awm leh velah amah hi daih la tha ang. Ni e, a thawhawm tawk vel chu ka lo ziak fel leh mai dawn e, ka lo buaipui dawn e. I ṭhing e, vawi khat mah leng turin mi rawn sawng tawh sawi hre em? Idea te chuan chhiat loh zia aw. A pali an ropui si. Mipa a ni tih ka hre bik hleinem. A nui nghawr dur dur leh nghal a. Nakinah i ṭhen ngam dawn a mi? Ka rawh pui lo, U Remi te nah phei tawp ang. Ka rawh, i rual pawn ka kal peih lo. chhe de daw lutuk. Oi Opi, i fanu chunga ka thil tih kha ka inchhir lutuk a, nakinah ngaihdam min va dirpui la. Khang zawng kha nia ka chanchin chu ropui lua ni lo mahse khami ka tawn hnu chang khan ka nun zawng zawng hi inthlak vek a, ka khawvel thlir dan te hi dang vek a si. I lo tuar nasa hle mai. Ka hlawkpui takzet a ni zanin chu. Kei pawh tun atang chuan KTP ah theih pa tawp a tel ve ka tum tawh ang. Ka hlawk tak zet a ni zanin chu. Enteh maw? Harsatna tih te chu maw? Keimahni ai tuar nasa, harsatna nasa zawk tawngin lo awm ve zel a, kan harsatna tawh te hi kan hmu lian mai mai zel alawm. Kei pawh a tawp ka thleng tawh dawn emaw ka tih chum a, KGP hruaitu ten inkhawm tur kha mi rawn sawm ta lo se. Ka tang KGP ka awm ta lo se, tun hi ka thleng kher dawn lo a, chuvang chuan tih theih eng vak mah nei lo mai la KGP lo awm lo awm hi tha sin. Kan theih tawk kan chhuah ve ringawt pawh khan Pathian hian a lo lawm em em a, mal min sawm hei tun hun ka thlen theih phah nasa te pawh hi malsawmna ka rin miah lo atang ten ka dawng nasa lutuk kha mi hnu chang khan maw a lawmawm asin aw. Ani maw zanin zet zawng. Ka nunah thu tam tak a sawi a ni. Ropui tak zet a ni. Nang pawh i nunah khan zawhna tam tak i nei thin tiraw? Tunge i nih a, engti tura lo piang nge i ni tih te, i hmalam hun i thlir changa thawpik mup mup chang i nei ve ang tiraw? Heng zawng zawng lak kian sak che a, I hringnun zawhna zawng zawng chhansak theitu che chu Isua chauh hi a ni asin. Tin, mala awm nia inhriat chang te hian i tan KGP kan awm reng a nia. KGP member chu kan Lalpa Isua Krista hnungzuiin mistiri a chhe lai siam thatu kan ni si a. Khati zawng kha ni e, kan lawm e.